jail courts channel Ngaithla tu te in zawa in chibai leve kule ole thu thatak tak Ngaithla leila Hengte te hian in nuna mason na tam tak athen nge the nan du sak na ka hlan levek a cheu ole a masabera tan chuan khovela I chen chung chu I fam kim don lo ti in hrela chu tiang bokin midang po an fam kim thei bik lo ani ti hret sakro ti sual thei in ang bokin an ni po ti sual thei an ni a ika I veng zo lo fo thin ang khan an ni pon an ka an veng zo lo fo thin alom chu wangin ngai dam fo la hrethiam fo la chomdol fo thin ro chu tiang ti tura lal isua zirtirte kan ni sia FSC bung nia chuan heti hian kan hmua thil thatia ta na Krista isua chuan siama omin ama kutsuak kan ni sia ti kan hmuang khan he thu hi kan thinlunga iwong tlat thinang u ka thian ti hian han ngai tuate fiana ima chon changin enga tinge ke kher te thin su lalpan arin ngam te hi fiana ama chon tir thina sin zot tala jopa chuan ti hian a change yang che I har sat na chu ka har sat na in alian ani mai thei nima sela pathian rin om na chu kha ai khan aletin alien zo ka sin ti in a change yang che petera thon khan na chuan heti hian kan hmua du takte u inzinga fiana na satak lo om nangma ni fiana tura inchunga lo thleng hi thilmak inchunga lo thleng angin mak ti su ati hi uluk takin kan ngai to chiang thindon nia I o chu ring taka chuangam turin dikla I thin lung chu ngai thlak ngam turin thian faila I suang to thin nun chu man chuangam turin isua telro ka thian lal isua tel lo chuan mangai na kan pek chu ave chun po hi vuina min thlen tu mai ani thina kan pek chu ang za tal an hne na tanga don le be sei let na te khong mai ani thin sia Thessalonica thon ni na chuan heti hian kan hmua lalpa chuan in thinlung te chu pathian mangai na le Krista chelna chuan hruai ludro se ti in na chu midang nun te anilo ti hriala mi tiklo na hailan nemo tunge diklo ti chui chua po ani heklo na zok chu tlu te kai tho cheto te siam that le suala wanga liam tuarte tuam dam hi ani asin lukazia ka chuan ti hian kan hmua riang vai ta hnena chanchin thrashil tura miruat awangin lalpa tharau chu ka chunga aom ani chuan salte hnena chua na thule middel te hnena midwar nei le na thu soi turte ti du da turte chua tir na turte lalpa lung oi kum thu soi turte in mitirani atiang hian pathianina he khovela mindin chan hi kan hriat chian avapoi mo te lul em heng mi te hian eng thu te nge min hril ti uluk takin lo ngai thlang o nawa chuan heti hian min hrila khovelin an ring hlel che ani poin irin om na kha ti chengai su ti in min hrila jopa chuan I har sat na chu eng tiang alien po ni se pathian rin om na chu aletin alien zok tho ani ti min hril boka mosia chuan lungai su ikong apin po in pathianin ikong tur chu asiam sakang chati in min hril boka Josepha po in mi in ilaka riruchia pu in ti chet vek chetumma se chu sual na chu pathianin itan thil thra a achantir thei ti min hril boka tin lal davida po in kan ma a eng tianga ral lo om po omma se pathian kenga chuan hne thei lo eng ma a om lo ti in min hril boka ni sam number som thum le pathum na chuan heti hian kan hmua lalpa pathiana nei nam chu an eng athole amaro chana athan mi te chu ati zia kan hmuang khan itana in peve tok lo ni a ishet tana I thei tawp I chua thin kha uidu su atha zonga mi in min shedreng tluka hlu aom chuang lo sin thufing te bung som ni le pahnia chuan heti hian kan hmua
sum tam tak ain ming that hi khan jok turani ti in pathian thu in min shil hi ivong reng thinang u zar tam tak chuala midang ero dip ngai su midang i dip zong in izar an hloi nge yang parmoi tak chuala midang ero muniam kher su midang i muniam chuan ira i chua ma in an soi chil du mayang che ra tam tak chuala mi zong zong ei du turin ira chu thum tuiro se chuti lo chuan ngai lut in ngai lawang katrian in ngai tlom la ma se midang musit du tur khopero chuan in pha niam ngai su rom bung song pakhata chuan heti hian kan hmu a zar dang te laka chuan in chuang su in chuang ma la nang azung chom tu inilawa azung chu chom tu che ani zoke atiang khan ke mani mi mala thave tok ni in loin ngai viau thin mai la midang te musita midang te en niam thei kan ni lo ti hi in shereng thinang u